ore tun tu ma chuan Lakhuihthei thatna te kan soi ve le do nanga lema zong kan soi nga Lakhuihthei chu kan hre theuh anga a thatna tam taka oma amaro chu tam tak soi tun tu ma chong kan tum chuang lawa lema zong pahnih khat lek kan soi nga tin hei kan soi le du pakhat chu pathian hian mizo hnam mi min hmangai em em a kan che vela kan ban phak mai a hian damdoi thadeuh deuh mai hi min da sak tawa chu chu pathian thu kan oya adu anga kan om te ani chuan tuna kan hriat lo tha tha te pawh hi kan mu chuak thar zel tura ngai taila a tha nge tin sum le pai sen ngai lowa thingtlang lampang om tan phei chuan doctor han ron mai tur te le damdoi han kal mai tur han le mai tur te awang thina chuwang chuan ram hul damdoi kan ti te hi atangkai zual bik em em a khopui lama om ai chuan thingtlang lampang om tan hin atangkai le zual thina chu tangkai puite kan lo om takin ti til thuwa kan ron soi ve le don ani atam tak chuan kan lo hre tonga maro chu la hre lo te tan tlem te tak tak tun tunga chuan kan soi don ani hei Lakhuihthei hian ril hi ati hriselthei em em a chopai troi harsatna chopai lampanga harsatna nei te tan khan chopai troi kha ati nuam em em a chuwang chuan ek khal thin tan te khan a tha pumpui le ril chemical thalo om kha hemi Lakhuihthei kan ei hian ati fai vek thei ani chu tiang lampang harsal nei tan chuan lo ti ve thin taula tin kan hre theuanga zuk le muam tina sa tan hian Lakhuihthei hi a tha em em boka zuk le muam hi mizo chu kan tina sa chuwang chuan a hun lai te Lakhuihthei om hun lai te ani boka lo ti ve thin taula tin ai dan tur hi kan han soi ve le anga Lakhuihthei hi tam tak chuan chawhmeh te kan hmang thina chawn te kan ei pol mai zela amaro chu a that dan bera an soi chu hemi chaw kan ei le kan ei inkara hian ei tur ani chaw kan han ei khama tlemin kan han om ha dam dewa chumi huna chawn ei chauh tur ani tin avel sa da reng lo tur ani ei dona kan velanga ti chuan kan ei ngal mai doni avel sa da reng hi chuan achakna hi abo ve thina chuwang chuan vel lok lo kham vel sa frisa te khomolai te da lo khan vel lo khan kan da thanga ei dona kan velanga chu tiang chuan achak dan thaber chu ani khati deuh zong kha kan soenga hei video te a seilu tuk hi chuan en tu tan hian lo ni nom ve tu thina chuwang chuan la hre lo te tan khan kan ron chhop chuak le ani a lo that pui ula lo dam pui ula ti kha du sakna kan ron hlan le vek cheu ani